India rama media lar tak India Today chuan tun hnai khan Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma an interview a. He interview ah hian India Today News Director Rahul Kanwal chuan team hauh loin zawhna fing tak tak a zawt a, a bengvar thlak hle. Tun tum an interview hi English a kalpui niin Assam CM hian English a bahlah nasa ve hle a, tin interview nungchang mawi lo zawhna zawttu a hminga vawili koh hmasak chang te a nei a ni. An inkawmnaah hian Assam leh Mizoram buaina chu an thupui ber a ni a. Chutih rualin a kaihhnawih Assam leh a thenawm state te ramri chungchanga an buai deuh vek te, CM a nih hnua Assam atanga bawng hralh chhuah a khap te, tin Hindu temple atanga KM nga bial chhunga bawng sa zawrh a khap leh Muslim te tana fa neih theih zat bituk siama indanna damdawi an sem chungchang thlengin zawh zui a ni a, a ngaihnawm hle. A mi nawlpuiin kan thenawmte hmalakna leh an nihna dik tak kan hriat ngei a tha kan hriat avangin tun tumah hian Mizo tawngin kan rawn dah a. A chhanna ang diak diaka lehlin dawn chuan a bahlah nasat avangin kan chul mam sak hlek. India Today tih leh Sharma tiin kan sawi zel mai dawn a nia. India Today, India sipai ve ve, inhal tak, inkah nghal pawhin peih ata an awm hi thil vang tak a ni a. State pahnih Chief Minister te Twitter hmanga inbei a, ram khat Home Minister leh Prime Minister te an tek zak zakna ang chi hi a vang khawp mai. Assam leh Mizoram ramri chungchanga an buaina chu India leh Pakistan emaw, India leh China emaw ramri a an ingurna boruak nen a danglam tam lo. An buaina hi kum 1975 leh 1933 chhui let ngai thil a ni a. Tun tum India Today Live and Exclusive hunah chuan India hmarchhak rama bjp hruaitu langsar ber tih ngam Assam CM Himanta Biswa Sarma kawmna kan rawn ti chhuak dawn a ni. Awle, Pu Sarma, India Today chuan kan lo lawm a che, zawhna kan zawt tan nghal mai ang che. Tun hnai khan India ram khawpui berah kalin Prime Minister Narendra Modi leh Home Minister Amit Shah te i hmuh tih kan hria a. An hnenah hian ramri chungchanga inbuaina hi engtin nge i thlen a, enge an ngaihdan lo ni reng reng? Prime Minister leh Home Minister zahawm tak te ka hmu a. An hnenah hian thla hnih liam ta chhunga Assam leh Mizoram ramri buai chungchanga kan hmasawnna hrang hrang te ka hrilh. A hmain an pahnih hian phone a biaiin kan buaina chungchang ka lo sawipui tawh avangin tun tumah hi chuan buaina chungchang kan sawi tawh lo a ni. Ramri a kan buaina hi keimahniin kan chin fel mek avangin an hnena sawi kha thil tul ber a ni lo bawk ang. India Today, A nih leh Assam leh Mizoram inkar buaina hi a reh fel tawhin i hria em? Vairengte leh Lailapur chhehvela buaina chungchang hi in la chai reng em ni? Sharma. State pahnih ten thuchhuah intawm kan siam thei tawh a, ramria neutral force CRPF an awm kan remti ve ve a, tunah chuan ramria buaina hi a reh tawh a, ramria remna leh muanna a awm tawh a ni. Bungraw phur leh passenger phur motor te pawh an tlan leh tawh a, chuvangin ramriah hian remna leh muanna a awm tawh tih a chiang hle a ni. India Today. Ramria in intih buai avanga in inkahni ah khan han let leh ta ila. Mizoram Police te nena in inhmachhawn chungchangah khan Mizoram sorkar chuan Assam Police ten Mizoram Police awmna in luah lansak niin an sawi a, tin nangmahni khan silai in hmet puak hmasa niin an sawi bawk a. I chhui chiang fe tawhin kan ring a, i chhuina atangin tute nge thiam lo zawk? Assam Police te nge Mizoram Police te dik lo zawk? Mizoram Police te i la dem cheu dawn em? Sharma, Rahul, State pahnih ten thuchhuah intrawm siamin Tun chinah chuan ramriah hian State Police te dah tawh lo ni se kan ti a, July ni 26 a thil thleng chungchang hi Assam Police te la chhui chian tur a ni a, Mizoram lam pawhin chhui tur an nei ang. Sorkar laipui emaw neutral agency in emaw lai takin chhui se, tunge dik lo zawk tih chu a hriat mai ang. Amaherawh chu tun hnai maia thil tih chi erawh a ni lo. A chhan chu buaina dang chaw chu emaw, inhnialna tur emaw siam kan duh lo. Tun maia kan chhui a nih chuan remna leh muanna kan neih mek hi a ti che thei ang. Chuvangin a inpuh zawng emaw, inmawhchhiat thei zawng emaw a hmalaknaah chuan ka tel duh lo a ni. Amaherawh chu ka sawi fo tawh angin Google leh Survey of India site atangin buaina chhuahna hmun khi han zawng la, India ram bung pakhat a ni tih i hmu ang, ngaihdan i siam thei tawh mai ang. India Today. Tun tum buaina hi kum tam tak chhui let ngai thil a ni a, British in Assam atanga Mizoram an sahthlak kum 1875 daih chhui let ngai. Assam lamin kum 1933 a sorkar dan siam an sawi chhuah a ngaihna thil a ni bawk a. Assam lamin kum 1933 behchhan in duh laiin. Mizoram lam chuan kum 1875 behchhan an duh bawk si a. Kum tam tak chhilh hnan tawh India hmarchhak ram te nena ramri chungchanga inbuaina hi chinfel thei i inring em? Engti ang chiah in nge hma in lak reng reng? Sharma, Rahul, i rawn sawi tawh ang khan kan ramri buai hi hmaan atanga kan inrochun thil a ni. Kum 1872 daiha India rama British an inben bel atang khan a intan a. Kum 1932 khan Mizoram chu Assam hnuaia district pakhat a ni. Khatih hun lai khan ramri fel tak then niin an ngai a. Tichuan kum 1972 khan Mizoram chu Union Territory a ni a. Kum 1985 state puitlinga hlan kai a ni. India ram rorelna sang Parliament chuan Assam chu constitutional boundary a siam sak a. Chuvangin keini chuan constitutional boundary kan nei tih kan pawm. Mahse Mizoram lam chuan historical boundary an nei a. Chu chu an ramri chin tichiangtuah an pawm thung a ni. Assam atanga Mizoram in dan tir a nih khan ramri hi chin fel ngei ngei tur a ni a. State thar a pian lai kha ramri buai chin fel hun tha ber a ni a. Mahse chin fel a ni si lo a ni. Assam leh a lak atanga indang state te inkar hi Andhra Pradesh leh Telangana inkar ang kha a ni ve lo. Assam chuan an state chhunga district te chu an indan phalin an hun lai khan state pahnih te emaw, state pahnih leh central sorkar telin emaw ramri kha rinfel an remti thlap a ni. Mahse vanduai thlak takin a hun lai khan engmah tihfel a ni lova. Chuvangin India hmarchhak ram state te chu ramri chungchanga an buai nawn phah ta fo a ni. India Today, kan thukhel lai ramri buai atangin han peng kawi ta lawk ila. CM i nih chi atang khan India hmarchhak rama CM turu ber nih tumin i pen buan buan niin an sawi a. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chuan Super CM nih a tum a, mawi leh mawi lo pawh thlu lovin a tal vel a ni an ti a, an ngai thei vak lo che niin India hmarchhak ram mi kan biak pawh ten an sawi thin a. An thusawi chungchangah hian eng nge sawi ve tur i neih? Sharma, Rahul, Rahul, Rahul. A chang chuan thil nihna dik tak hi thup a ni thin a, tun tum kan buaina chungchangah pawh a dik zia a lang. Assam Police te kahhlum an nih reng laiin National Media thenkhat chuan Mizoram chhunga luta mi that angin min chhuah daih a ni. Mahse kan Police te hnenah erawh heng state te hi keimahni hrin ngei an nih avangin chin tawk inneih thiam a ngai. India hmarchhak ram miten inzawmna thuk tak kan neih hi kan vawn nun reng a ngai ka ti thin. Chuvangin keimah bik hi buaina bula min puh dawn chuan a dik lovang. Assam Chief Minister ka nihna zawn atang erawh chuan ka thlirna a dang thei. CM tin te hian anmahni chanpual hnathawh tur an nei a, kan tih tur kan hlen chhuah ngai a awm. Chu chu CM tin ten an state tana an hlen chhuah tur mawhphurhna a ni. Tawngkam thiam taka sawi liam lam ni loin a tih a tih lam a ni. India Today. Vantlang hmuh theih tura thil tar langin Mizoram mite huat rawn i hlawh phah niin a lang a. Sharma, Rahul Rahul! July ni 26 ah khan han kir leh ta la, Twitter hmanga thil tar lang hmasatu ka ni lo tih i hmuh ang. A tar lang hmasatu chu Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga a ni a, a tarlan hnuah ka tar lang ve chauh a ni. Chumi hnu chuan phone in ka bia a, thil awmzia sawi feih in Assam dinna leh ka dinna chiang takin ka hrilh a. Chumi hnuah mi tam zawk hmuh thei turin national media kan tarlang ve chauh a ni. A thil tui te kha ka chhang let mai a ni a, keimah bul ṭan a ni lo. Ni 26 ah khan han kir leh ta la, mi tam zawk hriat turin Mizoram Chief Minister thusawi kha ka chhang let mai a ni tih hmuh ang. Ka mobile phone i en chuan Mizoram Chief Minister hi vawi riat lai ka bia tih i hmu bawk ang. India Today. A nih leh mi 20 vel, ralthuam famkima inthuam, indo zo hlim chauh hmel tak ten ramhnuai hmun samfai laia machine gun an keng ni awm tak video i pholan chungchang te kha. Sharma, Rahul, Rahul! A hun lai khan khang mi te kha civil mi emaw ka tih avangin ka sawi chhuak hluai a nih kha. India Today. Awle, zawhna dangah pakai ta ila. Assam CM i nih hnu hian mi tam takin i chanchin an sawi nasa viau mai. Assam CM Himanta Biswa Sarma chuan Uttar Pradesh CM Yogi Adityanath a tih dan entawnin India hmarchhak ramah Hindu lal ram din a tum a. Assam bikah phei chuan sakhaw te nau zawk leh hnam te nau zawk ten nek chep an hlawh zual niin tarlan a ni thin a. India ram huap chanchin bua editorial leh comment te hi engtin nge i chhan leh dawn? Sarma, Article leh editorial a an thu chhuah Assam CM Himanta Biswa Sarma hian Yogi Adityanath of Assam nih a tum tih chungchangah chuan tu emaw an tumin ka bei lem lo. Yogi hnathawh ka hmuh loh chin pawh ka hre tawh lo. Amaherawhchu, bjp Chief Minister hrang hrangte hi tum thuhmun nei kan nih avangin kan hnathawh pawh a inang thin. Yogi Adityanath-a agenda leh ka agenda a inang a, Karnataka Chief Minister tum leh ka tum a inang. Gujarat Chief Minister ngaih pawimawh leh ka ngaih pawimawh pawh a inang. A chhan bulpui ber chu tum thuhmun neia hmalam pan tum theuh thupui intrawm kan nih vang a ni. India Today, Tun thuma in buaina hian buaina chhuah chhana puh tur chi hrang hrang a rawn hring a. I aiawh a thupuangtu leh nangma lam tangte atangin bawng tawlh ru thinte demna te, ruihhlova sumdawng thinte demna te, Myanmar atanga ral tlan mawhpuhna te leh Ram ngaw beh chhana a ruka sumdawnna kalpui thinte demna thlengin a rawn piang ta a. In buaina chungchangah hian tunge han puh tur ber ni ta ang? Sharma, Remna leh muanna a awm theih nan thuchhuah intrawm hial kan siam tawh a. Chuvangin boruak tha lo tipun lun thei zawnga thil sawi leh thehdarh a hun tawh lo. Thu thar thehdarhtu in nihna zawn atang erawh chuan eng hunah pawh Assam leh Meghalaya tlawhin ram pum huapin in ngaihdan in thehdarh thiang alawm. Mahse keini chuan remna thuthlung kan zia tawh avangin kan hmai tibal thei zawnga ram pum huap media kaltlanga thu thehdarh kan duh lo. Chuvangin ka minister pahnihte Mizoramah ka tir a, anmahni pawhin lawm takin an lo dawngsawng a, remna leh muanna a awm theih nan thuchhuah intrawm kan siam ta hial a. Chutih laia thil lo lepse leh chiam kha a tul tawh lem lo. Independent journalist in nihna atang erawh chuan khingte khi a thiang vek thung alawm. India Today, Assam state chhungah bawngsa hralh khapna thupek khauh tak mai i chhuah a, kan hre hreuh a, bawngsa chu a mi nawlpuiina kan ei tlang lawn a ni a. Chuvangin eptu party Congress hruaitu Devaprata Saikia ang chi te pawhin na takin an rawn sawisel ta che a. Tuna in dan siam hian chi leh chi, sakhaw hrang leh sakhaw hrang inkara inhmuh thiam lohna a hring mai ang em? Hindu temple atanga KM nga huam chhunga bawngsa hralh phal loh tih hian KM nga hian a huam zau viau lovang maw? Ram chhung zawng zawng hi Hindu temple atanga KM nga te in ti mai lawng maw? Chu chuan intual vuakna hial a hring mai ang em? Sharma, Chutiang ngaihdan chu kei chuan a thlen ka ring lo. He kan dan siam hian chi leh chi, sakhaw hrang leh sakhaw hrang inkarah remna leh in unauna tha zawk a thlen ka ring zawk a ni. A chhan chu sakhaw hrang hrang betute ah kan tihdan inzah tawn sakna a thlen dawn. Muslim chuan Hindu zinga a awmin bawngsa a ei lo ang a, Hindu te pawhin a zah ang chiahin an zah let ve ang. Chuvangin he dan hian kan state ah chuan rah tha a chhuah ngei ka ring tlat a ni. India Today, Mahse India ram danpui hian mipuite chu zalen taka duhthlang thei turin min ti si a. Chuvangin state sorkarin chu dan chu a pai a nih chuan mimal zalenna rah beh a nih avanga lungawi lo mipuite atangin dodalna nasa tak a awm thin. Sharma, A chang chuan state in enge a thupui ber tih kan chhiar chian a ngai a, chutiang bawkin a chang chuan Gandhi a nun kan zir chian a ngaih chang pawh a awm ve bawk a nia. Sawi belh ka duh chu, sakhua leh sakhua, chi leh chi inkara inremna hi mi pakhat remna duh ve satliah ngawtin a thlen theih a ni lo. Mi zawng zawngin dan inang an zawm a, an sakhua theuh an inzah tawn sak atangin a rawn thleng ang. Chu chu kan ram hruaitu hmasa te duhthusam pawh a ni. Khang hun lai khan an zinga tumah hian Temple kawta bawngsa zawrh leh ei chungchangah kan la inhnial ang tih an ngaihtuah bik lo ang. Kum 1927 a kan ram hruaitu hmasa te rilruah khan Temple bula bawngsa ei chungchang hi a lut bikin a rinawm loh. Ka rilruah pawh a awm bik lo vang. India Today, Tun hnai mai khan Hindu sakhaw zuitute nun dan hi nun dan tur dik a ni i ti a. Chutih rual chiah chuan sakhaw nau zawkte atangin zawhna leh ngaihdan a rawn piang nghal a. Chu chu Assam CM Himanta Biswa Sarma hian BJP-ah pawh RSS a chhum hmin ngat a nih zia a tarlang ta em ni? Nge Congress-a a awm laia sakhaw thila a tih dik lo te siam that tumin hma a la an ti a. Congress-a i awm laia minority te nena in inhmuh khawm tuma Muslim lukhum var i khum thlengin an rawn sawi chhuak ta mai si a. Sakhaw thila i lo tihsual te siam that chu i lo tum reng reng em ni? Sharma, Rahul! Rahul! Ka tih dik loh siam that tum ka ni lo. Siam that ngai ka nei lo bawk. Chief Minister ka ni a, bjp ticket in vawi hnih thlan tlin ka ni tawh. Chuvangin tu nge ka nih a, eng ang mi nge ka nih tih finfiah ka mamawh tawh lo. Assam mamawh te ka hre chiang a, kan state tan hian tum chiang tak ka nei. Chu ka tum ti hlawhtling tur chuan theihtawp chhuahin kan thawk ho. Mi tam tak rilru ka chawk tho bawk a ni. Mahse hetiang khawpa hna ka thawk nasa chung pawh hian national media mi leh sa thenkhat chuan editorial leh article vawi tam ziakin min sawi chhe thin a. Assam-a Muslim leh Hindu ten min sawisel loh laia min lo sawisel fo thin hi a mak ka ti. Mi hian kan khawtlang thatna turin ka thawk a ni tih an hre chiang. Assam sorkar hmalakna lian tak tak te hi in hmuh hmaih a thiang bik lo. Hnam hnufual leh tlem zawk te tan ruahmanna tha tak kan siam a, sum leh pai keng tela an din chhuah dan tur te kan sawi ho fo bawk. An hmeichhia te kan khai chhuah theih dan tur te pawh vawi eng emaw zat kan ngaihtuah ho tawh. An zinga pawng sual tawk te chu an inah ngei ka kal chilh thin a, pawi khawih tu te kan man thin. Assam hian hma lam a pan zel. Tumahin a sakhua ang zawnga inthliarna a awm thu an sawi lovang. Nasa takin ruihhlo kan do va, min thlawp tha ber chu Muslim te an ni. A chhan chu ruihhlo hmang sual nasa ber an nih vang a ni a, a nghawng nat ber pawh anmahni tho hi an ni. Thla hnih chhunga kan hnathawh that te hi chik taka ian a nih chuan Assam-ah hian sorkar thar hlak an hmalak dan pawh a hma a mite nena danglam hlak i hmu ngei ang. India Today, Pu Chief Minister, Assembly-ah khan in sorkarin Population Army an tih mai, Muslim te zinga fa neih theih zat bituk in siam thu leh an in ngeia kala nau pai theih lohna damdawi pe a zirtirna in pek bawk tur thu kha i sawi a. I ruahmanna Population Control hi engti ang chiah a pawimawh nge a nih min hrilh la. Tin hei hi hnam tlem zawk leh sakhaw tlem zawk te dip ral tumna lam a ni em tih min hrilh ta che. Sharma, Ni e he thil hi Assam-a kan buaina lian ber, kan thukhel nasat ber pawh a ni. Assam district thenkhatah chuan nau pianghlim leh nau chunga nu thihna a nasa em em a, zirna lamah an hniam hle bawk. Heng thil te hi chhungkaw member tam lutuk nen a inkungkaih a, chuvangin Assam mi leh sa te chuan chhungkaw member tih tlem hi tha an ti vek ang. A bik takin luikam hnaia chengte chuan indanna leh fa nei tlem tura zirtirna an dawng phak lo va, chuvangin kan hnathawktuten an kawngka ngei kik hawngin an mamawhte an pe thin dawn a ni. Kan ruahmanna hi thil tha tak a nih laiin min thlawp awm tak tak ten an sawisel ta hlauh thin hi ka hrethiam thei lo a ni. A chhan chu hei hi nausen thihna tam lutuk leh nau chunga nu thihna tam lutuk tih zia awmna tur, kan ram kan chhanhimna tur a ni. A tih dan kawng dang a awm chuang hleinem. Chuvangin min thlawp em em zawk tur a ni. India Today, A tawp lama ka zawh duh che chu, Assam kal tlanga Mizoram chak khai lak luhna kawngpui chu sorkar hmalakna anga lang chiah si lo, sorkar hriatpui leh thlawpna ni siin in dang niin an sawi a. Kawngpui hi hawn ni tawh mah se, Mizorama luh kawngah truck driver ten harsatna an nei fo niin an sawi a. Sharma, Rahul, a dik lo, a dik lo. Vawiin khan ramri kan zat motor data ka la a, truck zali laiin ramri an kan. Chuvangin ramriah hian remna leh muanna tluantling a awm tawh tih a chiang. India Today, A nih leh i term chhung hian India hmarchhak ram state hrang hrang te nena kum tam tak chhung in lo buaina ni tawh. Ramri fel lo hi chin fel theih i inring em? Neda i thawhpui i biak pawh reng reng te an ni si a. Sharma. Rahul, Kan buaina thenkhat hi chu awlsam taka chin fel theih a nih laiin thenkhat erawh chin fel harsa tak a ni. Tunah chuan kan inchen pawh nasa tawh em em a, mi tam tak chu an ram lam ni lova ngaihah an inbeng bel a, anmahni state ni lo lama ngaihah te an intulut bawk a. Chuvangin kan buaina hi ruahmanna thar nena kan chinfel a ngai a ni. Assam leh Nagaland bakah Assam leh Arunachal buaina chungchangah Supreme Court-ah thubuai theh luh a ni a. Meghalaya nen inbiak tawh niin a fel mai beiseina ka nei sang hle. Mahse kan buaina thenkhat hi chu state pahnihte bakah Supreme Court tanpuina nen chauva chinfel theih tur chi te an ni. India Today. Satellite thlalak hmanga ramri rin that intum mek niin kan hria a. Hei hian buaina a chinfel thei ring em? Sharma. Satellite thlalak behchhanin stethoscope hmanga kan ramri siam fel turin Nagaland nen chuan inremna kan ziak tawh a, Meghalaya nen pawh drone UAV leh satellite hmangin kan ramri thla kan la kual mek a, kan buaina hi kan chinfel theih ka ring. A khua ang pawha kan chan lama kan chhiar ve ve a awm bawk. Chuvangin Meghalaya sorkar nen chuan ramri khuate chungchang chingfel tur hian formula pali kan duang chhuak a. Chu chu tun hmaa an chanchin, tute nge an belh zawk? Enkawl a awlsam zawkna leh anmahni duhthlanna te tih a ni. Meghalaya nena kan buaina hi chu a fel thuaiin ka ring a, Arunachal leh Nagaland nena kan buaina pawh Supreme Court-in tha taka a rem ngei ka beisei a ni. Mizoram tih chauh lo chu satellite leh drone UAV thlalak behchhanin kan buai tan tir a, kan awmna bak pel lo turin inremna kan siampui thei a. Union Home Minister pawhin kan hmalakna hi tha a ti hle a, a tawp kan khar thuai tawhin ka ring. Ka sawi belh duh hram chu hei hi a ni. State pakhat atanga state dang a pian reng rengin ramri tihfel ngei ngei tur a ni. Assam atanga Mizoram, Nagaland leh Meghalaya te a pian lai khan hetih hun laia sorkarna fawng vuantu Congress khan ramri an tifel lo a, lo tifel se chuan kan buai kan buai tawh lovang. India Today, Ni e kan buaina te hi hun kal tawh a kan tih dik loh rah a ni a, keini pawhin kan en zui reng dawn a. Tichuan kawngpui dan tih tawp a ni tawh i tih bakah satellite technology hmanga a chin fel dan tur i ruahman thu i sawi bawk a, buaina dang a chhuah tawh loh nan ramri chungchang hi kan ngaihven a ngai takzet a ni. Hun min pek avangin Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chungah lawmthu kan sawi e.